ole amma sain kan pathian Israel te pathian mingin chibai kabu ka cheu pathian thu thiang him chiarin ilongai thlang korin khomi te hne na tirko pole le khathon pakhatna bungthum chang som paruk le som pasari zovin pathian in ni le pathian tharau nangmania a omreng ti in shelovem ni tu point pathian in chu ati kholo chuan chumi chu pathian in ati kholovang pathian in chu athiang him si a chu in chu nangmani in ni e ti le galatia ramami te hena tirko pole le khathon bungrukna chang som panga na le som porukna zovin siam tharle na lo chu sertan hi engma anirwa sertan lo po engma ani heklo tin chumi dan anga oma piang te chunga chuan remna le khongaina omro se pathian Israel te chunga po athu thiang him kan chiarte lalpan kan zatan mal mi sop sakro se ole voinia kan thu pui tur hi siam tharle na thalai te nuna ti ania amasa in engeni siam tharna chu ti hi kan sheda poimo ani siam tharna aron khendon reng hian thil chia o mangaya thil thalo o mangaya thil lo thato kha achiat angai thin ani entianan in kan han sathina in te po thom that alo ngai china chuan le siam thar alo ngai to thinna chuan achia alo om thin ani chelai alo oma poplai lo ma thom that ngai om thin ani chumi wang chu siam tharna o mangai thin ani chu tiang che chuan mihring te nuna po hian siam thar ngai na lai om thina han fello deu lai fello na om deu na lai te han that lo na lai om na te kan han sual deu na lai te kan nuna om thin ma sela siam tharna kan chan hi angai thin ani Chinese to fing chuan tuk tin I tho huna pianga isam ikhui tharangin I thinung kha khui thar thiang che atia apoimo le in ka sia tuk tin kan tho hian siam tharna kan nuna a thlen theinan kan dil fopo angain ka sia ani tin mihring te hi kan soi to angin kan hun kal to chuan felona tam tak kan lo nei po ni mai thei tlin lo na tam tak po kan lo nei ani mai thei tin chak lo na kan lo nei po ani thei ama ero chu pathian hian min siam thar reng du'a tin pathian hian thil a siam thar hian siam thana chan ani thin ti po kan hriat angain ka hria ni tin pathian in po hi kan hriat angaya korin thon khat bungthum chang som paruk le som pasai kan han chiara khan pathian in chu ke mani kan ni a ati bol hlo tu te po ke mani kan ni kan hriat angai pathian in hi ke ma kan ni a athiang hi mani chumi wang chuan kan ti bol hlo tur ani lo tin pathian in kan ni hi ka that le ka fel wang ani lova tin ka phu le ka ro pui bik wang ma pathian in ni kan ni lova pathian in kan ni chan chu pathian tharau pathian chu thu ani a tharau ania pathian in ke ma chen adu a pathian in chu adu na chu ke ma min thanga chumi wang chu pathian in kan lo ni a nangni kan ka thlai pui te po pathian in ni a he pathian in a hian kan thil du lo le pathian du lo ati bol hlo thei tu chu kan hria rui thei thil zu le drugs te he in hi ti bol hlo nan chung thil chu kan da lu tur ani lo chu thil kan han soi tak rui thei thil chi sang te po kan lo da lu to a kan lo sing lu to po ani mai thei kan nu na le min ti boi tu ate har satna min pe tu ate po kan lo thlang to ani mai thei ma se chu thil chu pathian hian siam thar adua kan fello na kan chaklo na sang har sana sang kan neang tin kan hun kal to po thin lo na thil ti sual tam takan neang amai ro chu thil zong chu pathian hian siam thar tur min dua tin pathian in min siam thar du reng ani ti po hi kan hriat a thain ka hria ani tin pathian in thil a siam thar le thin na chan po hi kan hriat a thain ka hria pathian hian thil siam thar na chan hi tam tak ani thina a tha zok adu wang te a fel zok adu wang te le a fel lo te po lo fel se adu wang hian a siam thar thina ama ero chu pathian hian a siam thar na chan bul pui tak chu ama chenan a siam thin ani kan hrianga
Bible thu kan en chuan Genesis bung khat thua chuan niruk nitlaya Adama le vai vutin siang ani ti kan ria chu le siam mishinga chuan nunna tharau tho chu pathian a tholu ta nunna alo nei ta ani amaro chu nunna tharau tho chu eden huan lai taka chile thashe na thing ra ane awangin anlo chan ta pathiana mithi anlo ni ta ani tin kan soitongin pathian chu thu ania tharau ania mishing te a cheng thina amaro chu a chen berna adamate an pluk ta ka wangin pathian in chen na nei lovin aum ta char ani tin pathian in siam tharna aron thlentir ta chu siam tharna chu isakan aron changta ani isaka pathian siam tharna aron thlen ta ani mishing thar thara wa piang van mi aron bot saita ani Genesis bung som hi pakha thu gan chir chuan isaka hi mishing chi telova ron piang ani Abrahama fapa tia shet ni ma se Abrahama chi tel ani rova pathian tharau thiang lima shin thutiam fa ani ti chiang takin Genesis bung som hi pakhat chang khata khan kan huanga tin chuta chuan pathian a cheng thin ani chuta chu pathian a cheng ani ngatinge kan ti chuan pathian chu tharau ani tharau a vek lo chuan a cheng thelo ani tharau thu hre tu chu tharau te ani ang chein mishing te thu hre tu chu mishing te ani tin ui te po ani ang ui po hi an bo thina ui bo hre tu chu ui bok ani vok te po an nguk thina an nguk hre tu bok chu vok bok ani chu ti che chuan tharau tong kam kan ti te po hi a hre tu te chu tharau thiang hi machine tharau fa te kan ni ti kan riat a thain ka ria tin pathian in thil asiam tharle na chan thin chu ama chenana abot sai du wa ani ti kan riat a thaume tin lalpan kan kova tla arot hi kan riat a poimoin ka ria chu enge kan ti chuan he siam tharle na kan chan siam tharna kan ti chu thutiam fa isaka tha Israel te kan ni na pathian na siam tharna Israela min siam na hi mi te hne na kan hril ahun to ani tin chu thu ka thiam lova emo thu soi mi kan ni lova thu hril mi kan ni lova iti awangot khan pathian thu hi hril theilowa in ngai lo la pathian thu hi hril theina kan ne ni chu engen di chuan kan nuna pathian thu hi apar chuak tur ani pathian thu kanuna apar chuana chun enge kan tiang kan ko san obi te thu te pokan oyanga tin kan suai tu upa te thu kan oi bokanga tin kan nu le pa te thu kan oi bokanga tin engtinge ko san thu kan oyang kan ti chuan ko san chunga hian activity tam tak ti tur oma tlom ngai chuana tur te a oma natlang kan ko thina tin natlang lo po ti tur tam tak om thin chung te po chu kan ti hlo thlina phur taka kan kala sel e nelova kan kal hian ko san thu kan oi mai thin ani chu pathian kan fakna hun rem chang takan ia pathian ina ama fakna na hun asiam po ani ti kan riat a thaume tin chumi mang chuan thoina mang chuan pathian thu hi he siam thana thu hi kan hril thei ani tunlaya chuan tlom ngai na atlome kan ti to thina chu po chu kan thalai den kan nei angain ka hriani chu tlom ngai na chu inuna I par chu tir chuan pathian thu he siam thana thu hi mi te ma va pau pui lung khelo mala mi te ma va soi lung khelo mala inuna pathian an huanga Krista pathian nang ma a cheng chu I tlom ngai na chu mang khan an huanga chu mi atang chuan mi in I thu he I thu kalpui I siam thale na thu kalpui po hi an lo hu thei ani tin ka a soi po hi a thakopin ka ria ama ero chu ka kan soi hi kan thil tin a vot thlu thin ani kan thil tin a ti hlum thin ani chu kan ria tangai kan han chui po hian kan hun ma sa te po khan ka chuan kan soi thin pathian thu thlung tha tak tuna kan thu thlung kalpui po hi kan soi thin mi te ma kan au chu pui thin kan thei topin mi te mu sit huamin kan kalpui thin ma se ti dik lo kan lo nei chu ta chuan
eng he kan ti chuan kan nun kan lo in enfiat thin lo pathian in he siam tharna hi kan chunga a thleng ti pathian siam thana kan chunga a thleng ti kan hriat rual hian chu kan nun pathian ina mi siam thar chu he nge mi hring ti che thei rui thei thil ate kan tlan pui mai thina tun ma chuan thu kan soi zo chi a zu mun sa huna kan lu pui le mai thin chu chuan kan thu soi hi aron vo che thina ni chu thil chu kan pai a hun to khop maya tun kan thalai te po hi thang thar new generation gen z kan tan ti thin te po hi tuna po hian kan har chua a hun to a pathian thu kan soi mai baga hian kan nuna kan par chua tir hi a tha chu pathian ina siam thana kan chan mi te hena kan tlang sarna na a thil du ber ni bokin kan ria ani tin thalai te hi kan poimo em a nu le pa pi le pu le ko sana te po upa te le kan ko san suai tu te kut le ke ber kan ni a chumi wang chuan thalai te hi kan poimo em ani thalai te anom na pinga mason na hi achak ti po kan hre tangai ni ram changkang ka den hian ram economy sang te ram thang duang kan ti te hi ngate an than chak em a ngati nge ti em hian an ron changkan chho thei kan ti chuan thalai working population kan ti mai working population asan wang ani working population san apiang economy atha kan hre tangin USA ate po working population asang em a tin China te po asang em ani anram resource a that wang chu ni pakhat ma se an thalai te an chet thei tlat wang ani thalai te an chet wangin ma sona ron thleng thin ani chu tiang je chuan kan in chung khura po hian thalai te kan che tangai thalai ten mo phurna kan nei kan in chung khura hian thalai kan che lo chuan in chung khura po ma sona om theilo zinga dar ko vela lamutlat angte emo mut hun na phone khoya tho huna mulesi kan ni chuan kan in chung khura ma sona om thei don lo chu ting je chuan kan ko sana po hian thalai te kan che lo chuan ma sona om thei lo thalai te an chet lo na thalai ten ti tur an hriat lo na ma sona a thlengai lo chumi wang chuan kan ko san thalai te hi kan chet angai thalai te hi te khin na thalai te hi te khin dan siam kan duwa chu motor ke hian han te khin ka duwa amol mang deuh mai theya amai ro chu ate te khin thui kan suenga ko san hi motor alo ni ta ni ko san chunga hian upa kan nia ko san ob suai tu te ke niai upa jok ro rel tu te anum thin ani chung ro rel tu te chu kan engine motora kan khol ber ro rel tu kan suai tu le ti tur min chop chuak tu ber ani chumi te thil ti chu tuinge lo chang chuak thin tuinge lo ti hlo tling thin ake te khan ani engine na tho chu khoi nge lan thin motor ke ani motor ke kha at avir chak thei chuan emo motor ke kha apur tha chuan engine a that chuan alo tlan chak mai ni chu tiang che chuan engine a thata ko san soi tu thatak tak nei mai la thalai te kan ke a thep miau chuan kal ngai na om don lo ni engine thatak tak nei mai la ma son na kan nei thei don lo ani ko san kan che ko san na a che chaka ko san ma son na a chak don chuan thalai te hi apoi mo ber kan ni ti kan hriat a thome tin kan hun kal to chuan sualin lo tluin fel lo na le tlin lo na tam tak lo nei to ma ila har satna chhum ten min chimpil to thina to thinang tin ala chimpilo te po kanomang tin pathian hian min du ve lawanga mi siam thar ve du lawanga ti khopa sual a loin ngai te po kanomang ama ro chu pathian hian siam thar lo siam thar thelo pathian hian siam that thelo anei lo ti khi kan hriat a tha pathian ni siam tharna a thlen na chan kha kan hriat le poimo a ama che nan ani pathian hian mi fel te ka siam thar nun leng atilova miro pui te hi ka siam ro pui nun leng atilova tute ka siam thar le don ati chu athan te anni isu thisena isu krista thisen a atlante hi pathianin siam tharna chantir adu ani chu siam tharna chu enge kan soi to a
ke ma nia pathian a chen na hi pathian siam tharna kan chan na ani ti kan hriat a tha tin Krista taksa mel danglam na tlang alon chuak te kan ni a Isu ang chi akhan Krista taksa Krista ti sa kan ni a kan mel te poi Krista mel ani ti kan hriat anga ya he Krista mel hi min rui thle bok se mu nuam kan ti angem he Krista mel hi kholaya lo wak mai se mu nuam kan ti angem chu thlai ten kan chi atha ani chu wang chuan siam thar le na kan chan hi kan ni tin nu na le kan ko sana te po alang chuak tur ani chu wang chuan pathianin min siam thar na hi kan khotlanga le kan ko sana le kan nu na apar chuak tur ani ole kha zong kha kanan soi theite ni se athu thial him kan chiar te le kan han soi te nalpan kan zatan mal mi som sakro se